Naupang khawngaihthlak Zonunmawi, Ziaktu Vanlalpeki Fanai, Bung hnihna. Bung hmasa lamah khan a nuhrawnina Zonunmawi a tih duh dan rapthlak tak kan ngaithla a. Mahse vaneihthlak tak maiin chhungkaw thar a chhar ta nih kha. Chutih laina awmna a pu Purama leh an awmpuinu Masangi te chuan thil tha lo tak tiin uirena an lo tlu sual fo tawh kha a ni a. Enge lo thleng leh zel dawn in ngaithla teh ang. Tunah chuan Zonunmawi rilru pawh a lo hahdam ve leh ta. A pi dam chhung leh a kianga a awm ve chhung chuan tumahin an ti duh dah ngam leh tawh lovang a, an ti buai hek lovang. Damdawiin lam atanga a pi lo haw leh ta chu a hlim em avangin zan lama thil thleng te leh Masangi tih dan zawng zawng te pawh kha engmah a hre chang leh tawh lo hrim hrim. A pi awmna apiangah chuan awm ve zelin a kiangah a tawlh hret hret reng a, a kalsan phal thlawt lo hi a ni ber mai. Chutiang bawkin Pi Dini pawhin a ngai em em a, a hlata awmtir chu a duh lo bur kan ti thei awm e. A hmuh phakah chuan awm reng sela tih a duh avangin zanah pawh an nupa inkarah a riah tir ve mai thin a. Hetianga a dam sam loh hnuah phei hi chuan an pitu chu an inngai zual ta emaw tih mai tur hi a ni. Chutih laiin Pu Rama leh Masangi te erawh an lo lawm ve hauh lo va. Ni e, anni pahnih tan zawng, anni pitu chu khawvela mi hnawk sak tawp khaw kan ni hawt mai. Awm ve lo tawp mahsela pawi tihna pakhat mah an nei awm lo ve. Bawihte, i uma sang i han zawng lawk teh a, ka ke hi min han hmeh sak leh teh se. Bathroom ah awm ka ring tlat, tiin Zonunmawi chu a tir a. Ani pawh chu rang taka tho chhuakin a uma sangi ko turin inchung lamah chho zui vat. Bathroom kawngka hawn pah a, A uma sang, a pi in a ti chiah, a thil va hmuh avang chuan a ding zui chawt, a dang nghal sawp sawp mai. A pi leh ma sangi te chu washing machine khawl nghen chhanin an lo inkeih tawn tawn hi a lo ni a. Ani Zonun mawi hamhaih lutuk lah chu chetna chang pawh hre tawh lovin anmahni pahnih melh reng chungin a ding khawng reng. Masangi te pahnih pawh chu chuti tho chu an ni a, khatia Zonunmawi hmel an han hmu thut kha an hrilh hai tak zet zet. An lai kual vel vek hi a ni ber mai. A kalsawn leh hmain tiin Pu Rama chuan a tunu chu a banah pawt lawpin bathroom chhungah a pawt lut ta a, hnai takah a din chilh deuh ta ran mai le. Chutih rualin Masangi erawh inhnuai lama awm a pi bulah a lo zuk kal ve daih thung. A darah chuan vuanin na tunu chu hnai zetah an melh leh vang vang phawt a, ani Zonunmawi hlauthawng lutuk chu a khur chhe nghal vek thei a ni. Le, min han en teh le. Tun lawkah i thil hmuh te kha i sawi chhuak a nih vaih zawngin maw he inah hian i awm thei tawh lo vang a, i pi pawh hi i hmu leh tawh ngai lo vang, a chiang em? Aw khur dur dur chungin Pu Rama chuan a ti a. Zonunmawi hlau tawh lutuk chuan tawng chhuak thei lovin a lu chu a bu ta ringawt. Heih nghilh miah a suh ang che, chhuak nghal rawh, tiin bathroom atangin a nam chhuak nawk nawk a. Zonunmawi pawh chu a pe tek deuh nawk. Engvanga a pi tirhna kha lo hnial zawk mai lo nge maw a nih ni? A duh aiin thil a hre hnem a, a hmu tam mah mah tawh. Naupang mai a la ni a, chutiang vauna thurum tak dawngsawng rual kha a ni mawlh lo va ni. Mahse engtin nge khatiang zozai te kha a zep thei ang a, a thup sak reng thei ang le? Khatiang thil meuh a mit ngeia a han hmuh leh tak atang chuan Zonunmawi khawvel chu a zim leh sawt ta kher mai. Ani tan hi zawng khawvel hi a inhawng ve mawlh lo va ni. A chhungkaw hmasa zawkah khan tih duh dahna leh natna chi tin reng a lo tuar chhuak tawh a. Tunah he a chhungkaw tharah hian a zalen ve tawh ang chu tihna ka laiin hun hrehawm bawkin a lo hmuak chho leh ta. Engtin nge ani naupang te mai hian hetiang thil te hi a pal chhuah leh theih tak ang ni? Nuam tiin chu inchhungah chuan han tlang nel tan viau dawn mah sela, a pi lakah tih loh a tlatlum leh mang bawk si lo. A inthlahrung zo leh ta vek. Tun hma aiin a che vel reng reng te chu a tim deuh dui mai a, hmuh loh tur tur a hmu leh ang tih hlavin eng pawh ti sela a khawr vek tawh mai a ni. Chaw ei tura an han thut khawm lek te phei chuan Masangi leh a pu mawlh hian an melh no lo nasa thin mai a. Chaw pawh hi kawpuar pawhin a ei ngam mang ta meuh lo. A tawrh let tur khe ranin a uma sangi thil sawi eng pawh chu a zawm mai zel a. Ani lah chuan tirhna tur hi an hre thei laileng khawp mai leh nghal nen. A school kal chhung tih chauh lo chu inchhungah a che deuh reng mai a ni. Chutiang teh nuaih chu a khawvel a lo nih tak avangin exam naah pawh a pass zo ta lo reng a nih kha. Ni e, engtin nge maw a pass theih teh lul ang ni? Lehkha zirna hun thawl tak ngial pawh siam sak a ni lo va, amah hrim hrim hi chu lehkha thiam thei lo va ni miah lo. He in atanga school a kal hlimah pawh khan eng exam leh test ah pawh a ti tha ber a nih loh pawhin a ti tha pawl kha a ni ve ziah thin. Nimahse naupang te ni siin amah enkawl tu te hi a nei van duai thei em mai a ni. Chutiang a nih mek lai chuan a pi lah chu a natna khan thlah thlam mawlh hek lo le, a khat tawkin a rawn lang chhuak leh zauh zauh thin. A chang phei chuan Zonunmawi chu a hre lo ta fo leh nghal a, a pasal fa bik leh a pasal sawn ni te in a ngai leh tlat thin a ni, a va han mang an thlak thin tak. Mahsela a na zia awm deuh hnuah erawh a tunu chu a ngai ber leh lawi si thin a. Chuvangin Zonunmawi tan chuan inchhunga thil thleng mai ni lo, khawvel hrim hrim hi a tana nun rawng tak zet. Dam ve reng pawh chu a tan a hahthlak sawt khawp ang le. Nimahsela a chunga thil thleng engkim mai chu a tawrh ve hram hram kha a tul si. A nih loh chuan tunge maw a belh tawh chuan ang ni. Kalna tur dang a nei tawh lo tih kha a inhre chiang ve tawh lutuk tlat. Nikhata school bang chu amah rawn hruaitu tur a neih lem lo vangin ke in a kal leh hnak hnak a, a nihna takah chuan an ina haw chu a chak mawlh lo. A chhan pawh amah ngaihsak a, ngai em em rengtu a pi berin amah chu tunge a nih tih a hriat loh chang a ngah tak em vang a ni. Tichuan a kal zel a, an chenna inhlui zawn a thlen lai chuan a ding leh deuh dat. Chu inhlui leh rawp tawh tak chu thlirin a hawi ta vang vang a. Chu inchhungah ngei chuan a hun tam zawk kha lo hmang ral tawhin nikhua hriat theih tir ata he inah hian a lo khawsa ve tawh tlat. A mitthla chuan chu inchhunga an khawsak lai te chu rawn langin a unaute nena hlim taka an in um kawi zawr zawr lai te, a nuina a hauh lai te, hlim taka a pa hna kal tura thlah liam lai te chu a rawn lang leh ta uar uar mai. Mahsela khang zawng zawng te kha erawh an tham ral zo ta. Chutianga lo din ngawih reng lai chuan a hnung lam atangin mi tu emawni hian a rawn be ta thut a, a phu deuh zawk. Mami, eng thil nge i lo en veng veng a? Rang takin amah rawn betu chu a en vat a, pa pakhat a hmelhriat ngai pawh ni lo hi a hnungah chuan lo dingin a lo chhuk melh deuh run hi a lo ni. A chil chu a lem nghal khawlh a, rei vak lo chhunga din ngawih leh reng hnuah chu pa chu a rawn nui ta sup. Ka ti hlau che a ni maw? Min hlau suh, mi hlauhawm ka ni miah lo va nia. I lo ding reng sia, khawlaiah tak leh nghal. He in hi i hre thin em maw ni aw, ka lo ti ve mai mai a ni, a rawn tih leh takah chuan Zonunmawii pawh a pangai ve leh ta viau mai. Aw ni e ka pu, hmanah chuan a pa te, a nu te nen kan awm ho thin. Mahsela a pa chu a kal bo daih a, a nu pawh a zin bo daih, a lo la haw miah lo. Hnuai lam chu a bih deuh ran a, a nihna takah chuan a lung chu a che ru tak zet. Chutah chu patling bawk chuan a hma aia nel awm zawkin, A nih leh mami, tunge hming ni reng reng le? tiin a zawt a. Zonunmawi ka ni ka pu, tia a chhan rualin chu pa chu a che deuh hrut tih pawh a hre thei. Aw, a lo ni maw, ka hria che alawm. Ka hming chu Matlana a nia, Pu Tlan min ti mai dawn nia aw. Tichuan kan in chu he in piah chiah hi niin, he in pawh hi i nu hnen atang khan ka lo lei fel vek tawh a. Reilo teah chhungkaw tharin an rawn luah vat ang, a rawn ti ta mai. Chutah meuh chuan Zonunmawi tan chuan han hriat thiam loh tur thil kha awm hauh lo. Putlana thil sawi chuan a thawng tak zet a, mak ti hmel taka Putlana chu melh chho ha pahin, Anih chuan Putlan, kan in hi i lei tawh tihna maw? Mahsela a nu te zin kha an lo haw hunah khawiah nge an awm ve tak ang? a ti chuai rai. Bawihte, ka hre hauh lo mai le. Eng pawh ni sela kan in dik tak zawkah hian lo leng la, i ril te pawh ṭam ang ka ti, a ti erawh chuan Zonun mawiin a lo hnial thung. A, ka pu, a pi dam lova min lo ngai tawh lutuk ang, ka haw phawt ang e, Tiin an in lam pan chuan a kal leh ta hnak hnak a. Putlana chuan lainat hmel zetin a thlir zui vang vang bawk. He ina an khawsak lai engkim lo hre ve vek tawh tu kha a ni miau mai si a ni. A nihna takah chuan chu hmeichhe naupang chu a nu bulah emaw a pa bulah emaw a awm zui ve mai kha a ring thin kha a ni a. Mahse tuna khatianga a hmel a han hmu leh thut kha a ni pawhin mak a ti ve tak zet. Zonun mawite inhlui chu an thlir zui leh vang vang a, chumi hnuah chuan ama chenna in lam panin a kal ve leh ta a ni. Zonun mawi, khawiah ngei han len khawtlai leh vel a, mahni inkawng te hi hre chiang ve tawh rawh. Inchhunga lut chiah chu Masangin a lo an khum nghal bawrh bawrh. Ani thung chu a ding deuh dat a, Masangi melh kar pahin, Min lo hruai si lova, ke hlirin ka lo haw leh alawm, a lo ti zawi sap. Chu veleh a bul lawka hmun phiah chu a rawn thlawk phei fua a, a ke bulah chuan hmun phiah chu a tla ri ta tap mai. Ani erawh chuan chetna chang pawh hre lovin a din ngai rengin a lo ding reng a. Tikhan hmun phiah kha chhar la, phiat fai nghal vek rawh. Rawngbawl ka ngai a, ka hman lo a nia. Chuan i tih zawh hunah i pi duh tak hi thingpui han pe bawk ang che, a ti zui leh zat zat. Pi Dini hi khatia damdawi in atanga an chhuahpui hnuah kha chuan a hna pawh a kal hlei thei tawh meuh lo va. A chhan pawh a natna kha a khat tawka a chhuah fo vang a ni. Eng emaw chang erawh chuan ninga vel te hi lang chhuak miah lova awm chang te hi a nei ve bawk a, mahse hnathawh lam erawh chu a ti hlei thei ta meuh lo. Ti hian inah awmin a nawm chang chuan a rawn thu chhuak ve leh mai a, a nih lem loh chuan khum hi a khawvel pakhat chu a ni ve leh ta der mai. Chutiang thil a thlen vang chu ni maw Masangi chu a mut a uih thin hle mai a, a chhan pawh a hma anga nun zalen kha an nei thei tawh tlat lo. A bialpa ti mai ang, Pu Rama nen pawh inhmuh falna hun tha an nei hlei thei tawh lo va, chhunah lah ni sela a pi chu inchhungah a awm ve tlat thin bawk si nen. A ni lah a natna avangin a muhil hlei thei der lo va, a meng ve kar reng bawk nen. Zan lamah lah ni sela Zonunmawi a lo awm ve tawh thung a, an ni pitu chu Masangi te pahnih tan zawng hnawksak an ni ta ringawt. An hnawksak mah mah tawh zawk a ni. A pi, i muhil em ni? A tunu aw a hriat rual rualin a pi chu a rawn meng nghal siar siar a. A tunu hmel phelh deuh phang mai leh thlan tla deuh hliam a amah lo thlir reng tu a han hmu chu a nui zui var var. Muhil lo ve bawihte ka chhing ve mai mai a nih kha. Kha lung mi va han ti awm ve i thlan a tla phung mai a lo ti a. Pi i thingpui tur tiin dawhkanah chuan thingpui chu a dah a, a pi chala fawp zui leh zat. A pi thil ka ti leh lawk dawn a ka lo kal leh ang tiin hmanhmawh takin Zonunmawi chu a tlan chhuak zui leh. Ani Pi Dini pawh chuan a tunu tlan liam chu thlir zui vang vangin a mittui chu a tling leh ta piau a. Ni e, engkim hi a hre ve vek, a thup bo mai zawk a ni. Zonunmawi hi nausen mai a nih lai atang khan ani hi chuan a lo hmelhriat daih tawh. A chhan pawh Zonunmawi hi a pasal hmasa boral ta nena an fa neih chhun Remsanga fanu kha a ni miau a. Chuvangin Zonunmawi hi a tan chuan a thisen zawm dik tak leh a fapa fa a tunu dik tak a ni. A fapa Remsa khan nupui fel leh tha tak Zonunmawi nu kha neiin an innei atanga kum khat a liam leh hnuah naute duhawm tak he Zonunmawi ngei mai hi hringin an nupa chuan an indang zui ve ta a. Mahse Zonunmawi thlanga mi lek a nih laiin a nu chuan vanduai thlak tak maiin thluaka khawsikpui lut avangin a boral san leh ta hlauh mai. A boral hlimah khan Pi Dinite nupa hian an tunu Zonunmawi chu awmpui an tum ve viau a, mahsela a pa Remsanga khan a lo remti bik hauh lo mai kha a ni. Ani hi ka fa a ni a, fa dang ka nei bawk hek lo. Pa ka ni angin ka fa chu ka enkawl ve thei tur a ni, a lo ti bur mai si. Chutiang na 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 chu tiin hnathawh te kha a lo nei ve tho bawk a tiin an ngaihtuah hah lutuk duh bik ta lo va. Amaherawh chu a hnakal chhungin naute thlanga mi lek chuan awmtu nei hek suh. Ani Pi Dinila chu office ah a kal ve tho bawk nen nau awmtu tur nula pakhat an la lut ta a. Mahse chu nula chu nau awm tur chauh an lak mah ni sela, Zonunmawi khawvel tih danglam saka nghaisa thin tu leh kalbo san leh tawh tu a nu hrawn ngei mai kha a ni. Chutianga a pa leh a nuhrawn te an inneih hlimah chuan Zonunmawii nuhrawn pawh hi hmeichhe fel leh zaidam tak anga lang thin kha a ni reuh a. Chuvang vel te pawh chu a ni ang, Pi Dini te pawh kha an ngaihṭha hman viau mai. Amaherawhchu hun a rawn rei a. Zonunmawina kum a rawn tlin chhoh tak atang kha chuan a mizia danglam sawtin nu ber ni si khan zu ruih te kha a ching chho tan hle a. Hetih lai hi chuan an fanu lakah sual lem lo mahsela inchhungah inhrosa kualin bungraw theh darh tih chhiat te chu a ching sawt hle niin an thenawmte ka tangin a lo hre thin. Tin, a pasal lakah chuan a thik thu a chhe sawt em em a, an fanu Zonunmawii kum khat mi lek pawh chu a hmu mawh tan ta viau mai. A pasal chuan a fa bik a nihna ah leh fa dang an la neih lem lo avangin a lo ngaihsakin a lo duat viau thin bawk si a. Chungte chu hmu thei lovin a thin hi a rim ta em em mai thin a ni. Mahsela an chhungkaw zinga mi ni lo, tu pawh an inchhungah va chuang kai sela, a theih tawp a tha in a lo khawsa leh thin. An fanu pawh chu a ei zo mai ang tih hlauhawm khawpin a lo duat leh mah mah thin bawk. An ni Pi Dinete nupa tan tak pawh hma han lak vak ngaihna a awm lo va, a chhan chu mit ngei a hmuh leh man engmah an neih loh chu thuhran ni sela. Naute chu a pa bula a khawsak miau avangin tih theih kha an nei bik lo va ni. A khat tawk a va tlawh leh zauh thin tih mai loh chu. Chutiang teh nuai an nih avang chuan kum te pawh lo liam zelin Zonunmawii chanchin chu engtin pawh rawn sawi mahsela an bawh zui duh ta vak lo va. Mahsela a fapa Remsanga a kal bo tih thu a hriat rual kha chuan an awm mai mai thei ta hauh lo. A nuhrawn hnenah chuan enkawl ve tawh chu an han dil mawi hnai ve phawt a, a ni lah kha a lo tang kawh ve nasa mai si. A sen laia ta lo chawi lian tu a nih angin a hnena khawsa tur a nih thu a lo sawi vung ve viau bawk. Mahse Pi Dini chu a beidawng duh hauh lo va, a thisen zawm a tunu dik tak a ni a, an hnenah a khawsa ngei tur a ni tih chu chang vawnah neiin amah lehkha thiam a lo ni bawk nen dan hmangin hma a la zui ta a. Zonunmawii nuhrawn chu a tlawm ta a ni. Mahsela an chen mekna in erawh Pi Dini in leh lo tho a nih avang leh a lo hahpui tawh manah tiin lawmman atan sawi buai nei lovin an chantir ve ta thung a. Mahse chu hmunah chuan awm reng peih hek suh. A fate pahnih nen an khua chu chhuahsanin a in leh lo pawh chu a hralh zui leh ta kha a ni. Chutih laina fapa Remsanga erawhin a hma daih atang tawha a hna transfer dilna kha hmuhin tikhan dawi zep takin a fanu chu a kalsan ta kha a ni a. Tunah hian Kolasib-ah nupui dang neiin a khawsa mek tih pawh Pi Dini hian a hre ru reng. Mahsela a sawi chhuak ngai hauh lo thung a ni. Tin he inchhunga thil thleng mek hi a zavaiin a hre lo a ni hauh lova, a hriatna a rei lutuk tawh zawk mah. Thinrim a chet chhuah but but kha a duh lova. Chumi avanga fel fai tak leh zawi muanga thil tih fel a tum lai takin ti hian natna ṭih bai awm zetin a rawn tlak buak leh ta si. Engmah a hriat nei ve lo ang maia a awm phawt a ngai ta a ni. Amaherawh chu he in leh lo zawng zawng te hi rim taka a lo thawh chhuah ve liau liau an nih avang erawh chuan a boral hnuah pawh a ro zawng zawng te hi a pasal rinawm lo, ram siama ni lovin. Amah ngaihsak a ngai em em rengtu Zonunmawii hmingin a dah fel vek tawh. A pasal Ramsiama hian eng pawh thleng sela a chuh buai thei lo tih a hria a. A thuro chhiah chu a ti danglam dawn a nih pawhin sum tam tak a chawi ve ngei kha a ngai ang. Mahse chutiang ti tur chuan sum tam a nei lo tih kha a hre ve vek a ni. Duh tak, tunlai chu min ngai lo riau. Chu aw han hria chu greenhouse chhunga hna thawk mek Pu Rama pawh chu a rawn hawi chhuak rang kher mai. A chhan pawh a nula, engtik lai pawh a it em em mai, Masangi aw a hre tlat. An hawi chhuak chu Masangi a lo ding reng a, ani Pu Rama pawh chu a khi vei sup. Rang taka Masangi dinna lamah chuan tleh phei ve nghalin kua a han tum ngawt pek a, mahse Masangi chu a lo tawlh hnung rawk rawk. A ner zui nang bawk. Aw, i kut te kha sil fai ve phawt teh. I kuah tur nula hi ka thianghlim ser sawr teh mai a nia, tiin an ding dihlip deuh ar ar a. Pu Rama hmai zawnah tak a thaw lum vei ham ham. A dar tawn tawn a vawn sak pahin a hmui hmawr vel te chu ama hmui hmangin a han nawk za leh ner ner thin a. Mahsela a vir tawk lek a siamin a fawp tha duh chuang miah lo. Ani Pu Rama lah a lo zau thau tawh nasa hi a lo ni a, a thaw deuh ham ham tawh. Chutianga rei mawi tawka a tih vir fe hnuah chuan a hnar chu tuai sak zauhin Masangi chuan, Va intifai phawt la, ka lo nghak ang che, a rawn ti no leh hnap mai. Ani pawhin rang taka greenhouse chu chhuahsanin inchhungah a lut zui a. A kal liam lai chu thlir zuiin Masangi lah chuan, Putar maw la, a ti zui sup. Ama hriat tawk lekin a nui zui kar kar bawk. Towel hmanga a hmai huh deuh hluam mai a lo hruk nawk nawk lai chuan a hnung lawka khuma mu reng a nupui chu a rawn tawng chhuak ta thut. Kha, pa, i va han hmanhmawh awm ve. I rim te lah chu a va han tui chum chum ve le, a rawn ti a. A nupui chu melh zawkin Pu Rama chuan, Nia, chhuah lawk a ngai a, a lo ti liam puat. Pi Dini pawh chu ner nang chungin khum atangin a lo tho chhuak ve mek bawk. Khawiah nge maw Bawihtei hi awm le, a reh riau mai, a rawn ti leh daih a. Ka va han hre lo ve, school a la bang lo va ni ang. I tho chhuak dawn nge, ka hmanhmawh a nia, a rawn ti leh zung zung. Awle, kal rawh, i hmanhmawh hmel em mai. A nupuiin a sawi zawh rual chuan room chu a chhuahsan nghal a, amah lo nghak rengtu a nula awmna greenhouse lam panin a kal zui vat vat. Chutih laiin an room tukverh atang chuan a pasal awm dan chu Pi Dinin a lo thlir zui ve reng thung. Muang changin a pasal kalna greenhouse lam chu a pan ve ta chhat chhat a. A natna vang piah lamah a hlauhthawn rukna avangin a tha te chu a khur chhuak vek tawh. A kal sawt hlei thei meuh lo a ni. Chutah le greenhouse bul mai a thleng tawh tihah chuan a lo rin lawk ang deuh ngei chuan thil a thleng ta a, a ding zui chawt mai. Chu greenhouse chhung atang ngei chuan rum ham ham thawm hi a rawn ri chhuak ta nih chu. Uluk taka han ngaihthlak chuan hrehawm tih avang leh natna tuara rum thawm chu a ni hauh lo tih pawh a hre thei. Chu hmunah chuan eng thil nge thleng mek tih a hriat chian em avangin a che zui thei tawh lo va, a kut chu a hum ruh tak zet. A rilru a na lutuk chu a ding khur ngawt ngawt a, chutah a lu rawn hain a rawn na viau mai leh nghal. A hnuah phei chuan a thil tawn leh hriat te avangin a taksa der dep tawh sa zet mai chu thunun zo lovin a dinna hmunah a tlu awn ta ruai ruai mai. Chu a tlu thawm chu an hria nge ni? Greenhouse chhung lama nuam tawl mek pahnihte pawh chu an reh zui ve nghal hmak a, an hawi phawk dun nasa kher mai. Tichuan an thawm hriat chu an rawn ngaihven ta a, taksa zawi ngiai chunga lo tlu sawp reng Pi Dini an han hmu thut chu phu chiang dun tak an ni. Inmelh deuh zawkin rang takin Pu Rama zawk chuan a nupui tlu niaih chu pawm thovin motor-ah a dah lut a. Masang erawh chu a pi awm dan vel avang chuan a hlauthawng vak lo nge ni. Ni e, ani hi chuan a pi hi thi vat se la. Nun zalen nei thei vatin he putar maw lutuk rosum leh pai te hi chenpui theih kha a duhthusam lian ber kha a ni tawh tlat. Tu mit mai mah ven ngai tawh lova nun zalen leh nuam hman kha a duh bur tawh tlat. Mahse engtin nge Zonunmawi hi a tih tak ang? Hospital lamah pawh chuan doctor te chu Pi Dini buaipuiin an lo phe suau suau a, an buai tak zet. A chhan pakhat chu Pu Rama tena damdawiin an thlen ve hma lawk hian accident rapthlak tak thleng vanga hliam tuar pakhat serious deuh mai an rawn luhpui ve chiah hi a lo ni. Doctor leh nurse te chu an indaih lo hle a, a then Pi Dini buaipui tura an phet suau suau laiin a then lah accident tawk damlo awmna lamah an kal a tul miau bawk si a. Chutiang karah chuan Pu Rama pawh chu tih tur ber hre lovin a lo hawi buai ve nasa hle. A kha tawkin a thlan tla te chu a hui leh pawk pawk thin. Mahse tlema thawm a daih tak hnuah erawh a bula thutthlengah chuan a thu ta a. A nupui chungchang vel ngaihtuah darkar chanve vel a liam ang tihah doctor pakhatin a rawn be zui le. Ka pu, Pi Dini pasal hi i ni ang maw? a rawn ti a. Ani pawh chu a tho chhuak vat. Aw doctor, Dini pasal rama ka ni e, a ti ve le. Chu veleh doctor chu a han thaw deuh hawk phawt a. Pu Rama hlauthawng leh rilru hmanhmawh tawh lutuk chuan mengphawk deuh hru chungin doctor hmel chu a lo melh ve reng ringawt. Ka pu, tunah hian i nupui hi ventilator hmanga thawk tir mek a ni a. A harh chhuah vat pawh a rinawm chiah lo. A hma hun erawh Pathian kut a awm sela. Tihian a harh chhuah hma zawng chu ICU-a awm mai a tul dawn a ni. Eng em a thleng lo turah ngai ila, thlaphang lo phawt mai rawh, Tiin a meng khup nghal dai bawk a. Chhan let ngaihna a hriat loh avangin a thutna ngaiah bawk a thu le. Khatiang tak khan a nupui lakah rinawm lovin ui resan fo tawh mah sela thi tur em zawngin a phal bik lo va ni. A lo thi ta nih chuan a hmun ruak hi tu hmeichhia mah in an luah zawh lah kha a ring tawh bawk hek lo. A nihna takah chuan Masangi lakah pawh ui re fo mah sela a rilru pangkhing bak a pe tak tak ngai lo. Ni e, a dik a ni, mipa ve bawk a nia, insum theihna tlachham ve tak mihring a lo ni ve bawk. Chutianga a hmuh phak maia nula chhe lo leh tlawn tlai tha, it awm tak leh amah lo hnar ngai hauh lova zar buai ve em em tua han tawn takah chuan palzam kha harsa ti ve em a ni. Mahsela a nupui Ramdini tih loh hi chu he khawvel hmeichhia ah hian hmangaih a la nei miah lo. A nihna takah chuan Masangi pawhin hman tangkai a tum vang chauva amah ngaina der thin a ni tih hriain ani pawhin a lo hmang tangkai let ve keuh tihna a ni ber mai. Chutah hrechhuak thut ni awm takin a kekawr ipte chu a zen deuh ruk ruk a, a phone chu phawrh zuiin Masangi a call ta vat. A nupui chanchin te chu kimchang taka hrilhin damdawi inah awm tlang nghal tur thu leh rawn kal ve kher pawh a tul lem loh thu te chu a va hrilh a. Masangi tan ve thung chuan chu zan hun ang em em a hun duhawm leh nuam chu a awm tawh kher lo vang. Phone a dah rual rual chuan inchung lam chu melh zui leh rawm rawmin inchunga lehkha zir mek Zonunmawi chu a han ko tuar a. Zonunmawi, hmun hi rawn phiat nghal rawh. Ani Zonunmawi lehkha zir lai pawh chu a tawp chawt. Thawm dang ngai chang pa a ngawih kar laiin ral hla deuh hlekah hian khawpui lah chu a lo ri kal ve ruih ruih bawk a. Kawl lah chu a phe ve zuai zuai bawk nen Zonunmawi chu a ṭim sung sung tawh. Chutiang a rei fe mai thawm a reh vang vang hnuah chuan Masangi ngei mai chu phun bul bul chungin step ah a rawn pen chho ta a. Chu chu a hriat rual rualin Zonuni thu lai pawh chu a tho chhuak zawk. Rang lutuk tak maiin kawngka lam chu panin va khar zui chu a tum a, mahsela a tlai ta tlat. Kawngka ah tak chuan Masangi nen chuan intawkin Masangi lah chuan baseball vuakna tiang a la rawn keng zui. Zonunmawi hlau lutuk chu a khur chhe vek tawh a, chet ngaihna reng reng a hre zui tawh lo va ni ber mai. Ka koh che kha i lo hre lo der vel a ni maw? Nang naupang sual leh chim awm lutuk, fahrah leh nghal hi. Zanin chu i thi hial mai thei tiin hre rawh, a ti zui ta chhur chhur mai. Aw khur dar darin Zonuni thung chuan, Au Masang, lo chhuk a tum lai tak a nia. I lehkhabu te chu ka dah tha phawt ang a, chuan. Ngawi mai mai teh, tiin a chhip sama rawn thram sak. Zonunmawi chu a rak thawt a, room atanga hnuk chhuak zuiin step ah a hnuk thla zel. Ani Zonuni pawhin a theih tawp a tal chhuah tumin a bei ve bawk a, mahse puitling tha na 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 chu hneh lo tak a ni. Inhnuaiin thlen thlak rual rualin chhuat char laiah a theh hlawm nghal nawk a. Aw le, i duh tawk khan han au teh. Au ta che, ṭe vak vak rawh. Mahse tumah ni mang ang au rawl kha an hriat sak dawn lo che a nia aw. Chu, ngaithla rawh, tiin a han ngawi deuh thut a. Zonunmawina thawm a han ngaihthlak chian chuan pawn lamah an awmna lam pana ruah tam tham fe mai lo kal ri hum hum chu a hre zui ve nghal zat. A hlauhthawn tawh dan leh van san zia chu ti ang vel turin a taksa chu a hit chhuak vek a, a tiril a khur dar dar mai. Amah lah chu a tap deuh par tawh bawk si nen a va han lainat awm tak. Auma Sang, khawngaih takin kut min thlak lo la, ka fel tawh ang. Chuan thu pawh ka awih tawh ang, a ti khur hlak hlak. Mahsela a sawi zawh rual chiahin a hnungzang chu a thip nghal zawk mai. A rei tial tial a, a rawn hlapna chu a na tulh tulh emaw tih mai tur a ni. Thei leh thei lovin kalsawn a han tum ve a, chhuatah chuan bawk vakin kawngka pui lama tawlh hret hret. Mahse chutih lai tak chuan a ke rekah a rawn rah beh sak leh ta a, a bawk vak lai chu tawp nghal chawtin hnung lam a hawi zui le. Masangi chuan a thil ken lai kha a lu chunga lek chho chungin a lo nuih deuh vur vur a, a hmel chu a rap awm tak a ni. Hnawk sak nu, i thi dawn khawp, tiin Zonunmawi chal darah tak hlap a rual ta mai. Ani Zonunmawii pawh chu a zawi nghal hnawk a, a lu atang chuan thisen thar lam tak hi a rawn baw chhuak nghal ṭuam ṭuam thei. Mahse khawngaihna leh lainatna pakhat mah tel lova Zonunmawii melh reng pahin Masangi chuan, I awm lohna tur hmuna i lo awm ve vang a ni e hmeli. Chu bakah i pi pawh hi a dam rei tawh dawn chuang lo va, i tan helai hmun hi chu hrem hmunah a chang thuai dawn tho va ni. I pu ve lah hi i lamah tang dawn der si lo. Ka tan chuan bel chhung sa a ni e, tiin a nui zui awr awr a, a kalsawn ta daih. Choka ah chuan lutin bungbel vel te chu a va khawih ri leh rawk rawk thin a, a khat tawk a rawn au chhuak leh hlut thinin a chang leh a talh tum ken chu dawhkan a han vaw ri leh bur thin bawk. A awm dan vel chu rap awm tak a ni. Thinrimna leh thikna a khat thinlung neitu kha a ni miau a. Engti kawng mahin a hlim chuang hauh lo vang. Chutih lai chuan damdawiin lamah ve thung erawh an dinhmun chu a la pangai ve reng hi a ni mai a. Pu Rama pawh chu amah chauhin ICU kawtah a la thu zawi ve nguai mai. Chutih lai tak chuan a awmna lam pana nuva lai tak pakhat rawn tap phei bawrh bawrh a lo tlan dawr dawr chu a va hmu a. A thutna a rawn thleng phei tihah chuan ICU atanga lo chhuak chiah nurse pakhat nen intawkin nurse chuan a lo dang bet nghal vat. Ka pi, duh duhin a luh tlang ngawt theih lo. I duh chuan pawnah hian i lo nghak thei thung, midang ang thovin, tiin Pu Rama lam chu a kawk zauh a. Chu nu lo kal thar chauh pawh chuan ngawi rengin thutthleng sei lam chu a pan ve mai bawk. A nih leh nurse, ka pasal chu enge a dinhmun? Khawiah nge amah rawn kalpuitu zozai te pawh kha an awm tak? a ti let ta he haw a. Nurse thung chuan thaw deuh halh pahin, Ka pi, i pasal chu ventilator hma thawk tir mek a ni. A dinhmun hi ka sawi fiah thiam chiah rih lo. Tin, amah rawn hruaitu te pawh kha kan haw tir leh vek tawh. An chhungte ni lo, an chhungte ni lo tan chuan helai hmuna awm reng hi rem tih a ni lo va, chuvang a nia kan rawn koh tir che ni, a ti leh dap dap. Awle, ka hrethiam e. Duaiin khawkar kawng te a lo hla deuh a, ka rawn thleng hma thei thlawt lo va ni, a ti zui leh sap. Nurse pawh chuan buk nghut pahin, Kolasib khua kha in ni lawm ni kha? A hun takah i lo thleng zawk a nih hi. Umm, eng pawh ni sela ti hian ka pu nen khan lo awm ve phawt teh u, tiin a kalsan zui leh ta a. Chutianga a bul maia hmeichhe thu ve nutling pakhat a khat tawka a inhnit ri leh hlap hlap thin chu Pu Rama tan pawh hnem dan tur a vang ve kher mai. A nihna takah chuan amah pawh chu mipa puitling uaih tawh pawh ni mahsela hnem ngai ve tho a ni. Mahsela a ni erawh chu patling a nihna ang leh mipa a nihna angin intipa ve chi tak hi a ni rova, a la tuar thiam thei ang reng viau zel. Mahsela a hnu deuhah chuan chutia thut ngawih reng aiah chuan tiin a bula mi chu a be ta a. Kolasib atang daih maw nia? Hmeichhia pawh chu zawi muangin a rawn hawi chhuak ve le. Aw ni e ka pu, nangni zawk. Ah, keini chu Aizawl mi leh sa kan ni e. Ka nupui pawh hi ventilator hmanga thawk tir mek a ni. Sawizawm leh mai tur a hre lo va, chu hmeichhia zawk chuan, Aw, a ni maw, a va han zia lo leh zel em. Kei pawh tuna dam lo mek hi ka pasal ve tho a nia. Nizan zan lai velah khan a leng haw chu truck full load nena insu palh hlauhin a la harh chhuak leh ta miah lo va ni, tiin a tap zui le. A nih leh, Kolasib accident daih si, engtia Aizawl damdawiin daih rawn panpui nge maw in nih le? Kalkawnga thui tehlul nen tia Pu Ramana han zawh leh chuan, A ni viau mai. Kolasib damdawiin thenkhatah ICU kan chan loh laiin a thenah an khawl neih te a lo chiang kuang tawh lo thung a. Doctor thurawn vang pakhat leh kan mang an tawh bawk em avangin hmunpui tiin helai hmun hi kan rawn pan tawp mai a ni, tiin a tap khur leh ta ngar ngar mai. Pu Rama zawk chu a lo inthiam lo hle mai a, thil dang han sawipui a han zawh chhunzawm zel tlak ni pawhin a hre tawh lo. A ngawi zui ve leh ta rauh rauh mai a ni. Kan mihringi mai mai chu a van harh har reuh ve mawle. Ka hlap nat loh teh reng nen ti bawrh bawrh pahin Zonunmawi tlukna lam chu Masangi chuan a va pan leh a. Mahsela a va thleng phei chu Zonunmawi aw zawng a lo awm tawh lo. A hawi buai nghal vek a, kawngka pui lah chu a lo inhawng deuh hiau mai bawk si. Umm, a tlan chhuak ta nih ngei hi. A va han chak dawn lo tak ti chungin a talh tum bawk chu a va la le. Ruah tam fahran mai baw hawk hawk hnuaiah chuan pawn lam chu a pan ve leh ta a. Pawn a va chhuak chu ruah a sur tam em avangin han zawn mai na tur pawh hre lovin a han hawi buai ve leh fe phawt. Chutah hre chhuak thut ni awm takin greenhouse awmna lam panin a kal zui leh ta a. Hetih lai hian Zonunmawi pawh chu greenhouse chhung kil khatah a lo thu khur ve beuh beuh mai. A uma sangina a hlap sakna a chal te chu a la na ngut ngut a, thisen lah ni sela a rawn hnam leh ṭiam ṭiam ṭhin. A na tawrh mek chu a na mai lo em avangin a tha zawi zo va. Chutiang khawpa ruah bona sa leh zan thim karah chuan ani hmeichhe naupanga kara hliam tuar leh nghal hian kalna tur dang kha a hre hlawl lo va ni. Chutih lai Nauma Sangi lahin a tawmna hmun chu a rawn pan ve mek tih lah chu a hre der mai si lo. A va han khawngaihthlak tehlul em. A nih leh, Aizawlah hian chhungkhat hnai vai han koh mai tur ang chi te in nei em? tiin Pu Rama chuan a bul maia thu chu a zawt leh a. Chu Kolasib nu pawh chu lo tap bang ve tawhin hmel pangai tak put chungin a lo thu fel ve leh deuh than tawh. Pu Rama zawhna avang chuan a han hawi buai deuh dawn a, mahsela a rei lo, a pangai zui leh vat. Aw, ka pasal hi chuan a nei ngei niin ka hria. A hrim hrimin Aizawl a piang leh sei lian hi niin a insawi a. Kolasib tak hi chu a hna atanga an transfer avang chauha a rawn awm ve a ni awm e. Anih chuan i pasal chu tunge a hming ni hrim hrim le? A remsanga a ni e ka pu. Chu thu a han hria chu Pu Rama a meng bial nghal kawk mai. A nupui Dini fapa Remsanga kha a ni thei mai ang em? A bula thu mek Remsanga nupuina a chanchin a han sawi vel dan atang tawh khan amah hian sawi thiam si lovin rinhlelh rukna riau kha a lo awm tawh reng reng a ni. Hun rei tak a awmna chin pawh a lo hriat ve tawh lo avangin leh amah Remsanga ngei pawh khan a rawn biak pawh ngai miah lo avangin chanchin inhriat pawh zuina kha a awm lova ni ber mai. Chutih laiin a nupui erawh chuan a rukin a lo hre leh vek tawh a ni tih chu a hriatpui ve hauh lo thung. A tawng leh hmain chu nu bawk chu a rawn tawng leh ta a. Chuan maw, ka pasal hian Aizawla awm lai khan nupui nei tawhin fa pawh a neih tawh thu a sawi bawk. Mahsela a fa chu a takah ka la hmu ve hauh lo thung a, a rawn ti leh lek phei chu Pu Rama a ding chhuak lo chauh tawh. Aw khur deuh dur dur chungin. A fa chu eng ang rual nge a nih i hre thei em? A hming te pawh ni sela i hre ve ngei ang chu, tiin a zawt le. Amah pawh chuan a zawhna chu awm ang lo a ti tep a. A chhan chu a bula thu hian engmah an inzawmna tur thil awmin a hre dawn hauh si lo. A zawt ril mah mah a ni. Chutah chu hmeichhia bawk chuan. Ah, kum sawm atanga 11 inkar te chu a ni ve tawh lo maw le? Ngawi teh a hming pawh kha Zonunsangi nge Zonunmawi zawk kha ni a rawn ti a. Zonunmawi a ni e tiin Pu Rama chu a tho chhuak zawk. A biak mek nu chuan Pu Rama awm dan teh thut chu hrilhhai tih hriat zetin a en reng. Ka pu, engtin ngei hriat thei? Pu Rama erawh chuan chhang tawh lovin kut khur hlawk hlawkin a phone chu a hmet eng nawk nawk a, rang takin Masangi chu a call ta nghal vat. Chutih laiin ruah chu a sur nasat em avangin Masangi pawh chu a kal chak hlei thei meuh lo. Greenhouse kawngka hawng chiah tiin a kekawr ipte a dah mobile chu a rawn nghawr dar dar a. A ding chawt a, muangchanga phawrh chhuak a han en chu a bialpa lo ni reng mai. Ner sak chungin a la ve mai bawk. Hello, duhlai, eng in an le? a ti no deuh hnap. Mahsela a lehlam atang chuan aw khur hlawk hlawk chungin Pu Rama chuan, Khawiah nge Zonunmawi? Masangi pawh chu a meng tal nghal tawp mai. A thinrimna chu a rawn belh chhah ni mai hian a hria a. Kha fahrah naupang Zonunmawi kha a bialpa hian a awmna a rawn zawt vel a maw? A va han ngaihtuahawm ve. Ka hre lo, a ti deuh hmuk a, a thinrimna sosang lutuk avangin a khur leh ngawt ngawt tawh. Ka hre lo vi ti em ni, khawiah ngei awm a? Greenhouse chhungah Zonunmawi ka zawng mek a nih hi. Pu Rama chu a hawi buai nghal vek a, thil awmzia leh thil thleng mek ni thei awm chu a hrethiam nghal niin a inhria. Eng thil mah kha lo ti suh ang che, ka lo haw nghal tiin phone chu a dah a, hmanhmawh takin an in lam chu a pan vat. Chutih laiin Remsanga nupui thung chuan mak ti zetin chu pa chet dan chu a thlir zui ve ta reng ringawt a. Zonunmawi, rawn thlawk chhuak rawh. I chak dawn lo teh a nia, tia au ṭe tuar tuar pahin greenhouse chhunga thlai awm ang ang. Fel taka inrem dal mai te chu a talh tum hmangin a hlap che ta pawp pawp a. Chu a thawm chu hriain Zonunmawii pawh chu a tawmna hmunah che chang ngam lovin a lo la khur ve zawih zawih mai. Masangi laihna awmna chu a rawn hnaih tual tual mai bawk si. A mang ang tawh lutuk chu thawh lawk a, tlan chhuah tawp mai tur em ni ang tia a rilru a lo siam mek laiin thawk leh khatah greenhouse kawngkhar chu a rawn intheh hawng lawp a. Chutih rual chiah chuan a pu rama hmel a hmu zui nghal bawk. Lawm tur nge ṭah tur tih pawh a la hrethiam chuang lo. A thawm chu hriain Masangi pawhin a thil tih mek lai chu a tawp san zui ve mai a. Pu Rama hmel a hmuh rual rual chuan pangchang aw takah lo ko nghal chulin, Aw duhlai, i lo va han thleng har em em ve. Tanpuitu ka mamawh lai tak asin. Enteh, Zonunmawi hian min thah a tum a ni, a tih mek laiin Pu Rama thung chuan ram hmakin, Khawiah nge Zonunmawi? Eng thil nge maw ti nia i inhriat chu le? tiin Masangina a kuahna ata chu a tal chhuak zui vat. Chutianga a rin loh deuha a bialpaina chhana a pek tak si ah chuan ani pawh chu a sa leh ta zak mai. Rum taka Pu Rama chu melh chungin, Kei nge Zonunmawi? an ti ringawt. Pu Rama chu a nui chhuak hawk hawk. I â tawh a nih hi. Hetiang hian tharum hmangin naupang i bei tur a ni lova sin. Titeh, inchhunga i lut phawt teh ang. Thatharin Zonuni chu kan zawng leh zawk dawn nia, tia chhuahpui mai han tum chu a lo duh miah lo. A chelhna kut chu lo phih thlak sak lawp pahin a teuh lo mai. Ka zawn hmuh hma chu khawiah mah ka kalsawn dawn lo hrim hrim. I hria ni lawm ni, kan pahnih tana mi hnawk sak a nih zia te chu thi vek rawh se, ka that dawn. He nu ka kawng dal tui ka that dawn a ni, tiin au tial ruai chungin Zonunmawi tawmna lam chu a pan phei le. Pu Rama chuan dan beh tumin a um zui nghal vat a. Chutih laiin Zonunmawi ve thung chu hlauh luat avang leh a taksa natna zozai te avang khan nikhua pawh a lo hre mumal tawh lo. Amah hnaih chilh taka mi pahnih inchai buai mek te pawh chu a hmu fiah mang ta hauh lo mai. Thei leh thei lovin thawh chhuah ve tumin a awn zui ruai ruai a. A hma lawkah pot inhung tlar dul mai chu tla rum rum khawpin a bawh chim chhe zo ta vek. Chu veleh thawm hriain anni pahnih inchai buai lai pawh chu an rawn hawi rual nghal thawt a. Masangi chuan tifuh inti hmel zetah nui thaw chungin. Navi, hetah hian a ni mawi lo awm reng ni, tih leh rawn pan hnaih a rual leh ta mai. Chu veleh Pu Rama chuan rang taka va pawh sawn lawp pahin nghet zetin a banah a chelh sak lawk a, pawn lamah a hnuk chhuak ta dawr dawr mai. Ani Masangi lah chu tal chhuah tumin a la ṭe tuar tuar zui leh nghal. Pawnah chuan dimna tel map lovin a theh phar dawr a, tuemaw in Masangi chu a lo pawm bet chat. Chuta Masangina amah lo pawm bet ringawt tu a han en chiang zet chu a phu zawk thei. Police maw? Engtin nge a nih theih zawk ni? A rilrua zawhna awm zawng zawng lah chu Pu Rama chuan hria ni awm takin a rawn nuih zui suk leh nghal. Maki ti hle a ni maw? Ka lo haw pah khan ka call ve nghal a, an lo kal a nih hi. Masangi thinrim lutuk chu a theih pa tawp a nain a han tal leh tak tak a, a ke te pawh chu a leng awr awr mai. Chutih lai tak chuan SI Judy a rawn kal ve mek a, an lo thlir thap. Inchhungah pawh thisen tlem lem lo tak an hmu a ni, tiin Masangi lam hawiin a inher zui leh a. Constable ina a lo pawm beh mek Masangi chu hneh zeta pawt hrang dawrin a handcuff zui ta hmiah mai. Ten hmel zeta Pu Rama chu rawn melh rawm rawm pahin Masangi thung chuan, Phatsan tu i nih kha, thi rawh, thi sawn rawh, tiin a chil chu a chhak zui pharh pharh a. Chutih laiin Pu Rama ve thung chuan, Masang, min ngaidam teh. Nang awmpui nula huaisar leh it awm satli ai chuan, ka thisen zawm ka chhungkua te hi ka hmangaihin chan pawh ka hlau zawk fe a. Humhim ka duh zawk a ni. Chuan maw, dam takin le an ti deuh sup a, Inspector Judy hnenah lawmthu a hrilh zui le. Ani pawh chu lo nui ve var varin Masangi kal tha duh lo, nam dawt dawt chungin in chu an chhuahsan zui leh ta a. An kal liam rual rual chuan Pu Rama pawh green house chhungah chuan tlan lut lehin kil khata ni khaw hre lo tih hriat tak mai a lo let hlawm reng Zonunmawi chu a pawm zui nawlh a. Motor awmna lam chu hmanhmawh takin a panpui ve le. A taksa te reuh te maia duk thlik thlek awm te leh hlap a tawhna hmun, a chal kak laia bandage intuam luk mai te chu Pu Rama chuan a thlir vang vang a. He mihring te reuh te hian natna na tak tuarin tunah hian natna khumah a mu mek a ni. Thisena inzawmna nei ve hauh lo mahsela kha leh chen hmun khata a lo chenpui ve tawh le. A hmangaih em em, a nupui fahrin ngei mai thisen hmanga lo piang a nihna te avangin a chhungril lamah amah hmangaihna a lo piang ve tawh a ni mahna le. A inchhir tak zet. Mipa thankin uaih tawh mah ni sela a mittui tla tur chu a dang zo mawlh lo va ni. A kha tawk a mittui chu hru leh zauh thinin Zonunmawi kut te takte chu a chelh sak reng a, a thlah phal lo va ni ber mai. Chutianga mahni chauva a lo thut ngawih vang vang lai chuan a bulah nurse hmeltha tak pakhat hi a rawn kal ta a. Pu Rama i ni tiraw? Aw ni e, eng thil nge ni ta, ka nupui chu a harh tawh em ni? Aw, a lo harh tawh a, i duh chuan reilo te chhung chauh hmuh phal sak i ni e. A va han lawm tehlul em, a rilru in a tawngtai zui mawlh mawlh. Enge ka nupui chu a dinhmun ni hrim hrim tiin a zawt leh a. Aw, a tha e, a normal vek a, i duh chuan i va hmu lawk thei ang. Naute hi chu kan lo thli thlai sak mai ang che. Chu thu a han hre leh ngat phei chu Pu Rama lawmna chuan van a tawng hial awm e. Nurse hmeltha leh nun ngil tak i nih hi ti rilru mawlh mawlh chungin a nupui awmna lam chu a pan ta a. ICU khum a mu mek, a nupui hmel dawl dang leh pawr fap mai a han hmu chu a insum zo lo lek lek. Ani pawhin a pasal a lo hmu chu a lo nuih ve var var a, zawi muanga lo ban ve tawk tawkin, Khawiah nge bawihte i? a lo ti hmasa ber. Ni e, amah aia a tunu chanchin a rawn zawt hmasa ber chu Pu Rama hian a dem lo va, mak pawh a ti bawk hek lo. Amah aia nasa zawk mahin an tunu chu a nupui hian a ngaihtuahin a hmangaih zawk tih pawh a hria. A awm reng alawm, tlemin han zia awm leh deuh lah ka rawn hruai dawn nia. Hetianga rawn hmuh che chuan a tap leh mai ang, tiin a chhang ta ringawt. Pi Dini pawh chu eng dang sawi lovin a lo bu zauh a, a pasal erawh chu a ruk takin a mang ang tan ta riau. A nupui lah in a tunu chu a hma thei ang bera hmuh kha a duh ngei dawn a. A vawi khatna chu han chhang fel thei hram mah sela a vawi hnihna erawh zawng chhuan lam tur a vang ve tawh khawp ang le. Chutih laiin Zonunmawi thung chu a la harh chhuak lova, a mang ang ru tak zet. Eng pawh ni se, tawngtaina in thil a ti thei alawm tiin tawngtai tumin a inruah hman zui a. Bathroom kan hmang lawk ange tiin a chhuak zui vat. Chutih lai chuan ICU chhungah doctor leh nurse pahnih lo lut zui ve nghalin Pi Dini mutna pia parda inzar phui tlat lam chu an pan zui dial a. Ani Pi Dini pawh chuan damlo dang an awm ve a ni tih chu hre tho mahsela a ngaihna hre lo tih hriat zetin a lo thlir zui ve reng. Chutianga rei mawi tawk tak zawi te te a an inbiak hnuah chuan an zinga tuemaw ber chu a rawn au chhuak ta thut a. Awi, a rawn harh ta, a rawn ti ta deuh chul mai. An lawm tih hriat nan an pathumin kut chu an beng zui dar dar bawk. Amaherawh chu chu damlo rawn harh hlim hlawt chu a la chiang kuan vak lo avangin a nupui pawh chanchin chu hrilh an hmanhmawh vak lem lo thung. Doctor te chuan khawl te chu check tha leh vekin a ventilator vuah mek te pawh chu an siam that sak leh ta a. An tih tur tul ang ang an tih zawh hnuah Pi Dini khum lam chu an rawn pan ve le. Ani erawh hi chu a khawl vuah te pawh phawi sak vek tawh a ni a, a ngaihtuahawm vak tawh lo va ni. Ka pi, nang chu i tha a, uat lamah pawh in insawn har tawh lo vang, tiin an chhuahsan zui le. Chutih laiin ICU pawn lama thu reng Kolasib nu, a pasal harh chhuah hun nghaka mang ang tak leh baihvai tak a lo awm mek chu doctor chuan a va be zui leh a. Ka pi, i pasal chu a rawn harh tawh a. Amaherawh chu chim buai chi kha a la nih lo vangin a dinhmun sawh kan en thla leh hlek dawn a ni. Chuvangin nang pawhin i hmuh kan la rem ti rih lo va ni e. Reilo te lo nghak leh la i hmu thei vatin ka ring, lo thla phang miah suh. A sawi zawh rual rual chuan chu nu chu lo ding nghalin doctor kut chu a chelh sak zui thuai a. A lawm a ni tih chu a mitmeng leh hmelah a lang reng mai. Chutianga an inbe lai chu Pu Rama toilet hmang zo lo chhuak khan rawn hmu ve hmanin hmeichhe hmel awm dan atang chuan thil lawmawm a thleng ngei nia ngaiin a lo lawmpui ve deuh tawp. Doctor te an kal liam hnuah chuan ani pawh chu chu nu bulah chuan a rawn phei ve leh ta a. Thil awmzia han zawh chian nak chuan a rin dan kha a lo dik ngei a ni tih chu a hre ta a ni. Chutih lai chuan an lam panin nurse pakhat hi hmanhmawh deuhin a rawn tlan phei hlawk hlawk a. An hmel a rawn hmuh rual chuan nui deuh sang chung leh la thaw deuh hlawp hlawp chungin, Ka pu, naute kha a lo harh tawh a, a zawng nasa lutuk che. Ka lo kal ringawt a rawn ti. Tunah tak chuan Pu Rama lawmna hian a tawng sangin eng thil nen mah a lawmna zozai te hi a thleng phal hauh lo vang. Rang taka a bula hmeichhia chu melh vatin, Lo kal rawh le, amah chu i hmuh ve ngei ngei a ngai a ni, tiin Zonunmawii awmna lamah chuan an phei ta a. Tichuan ward chhungah an lut a, Zonunmawii lo mu deuh bam mai an han hmu chu Remsanga nupui a hawi hai leh ta hle. A ngaihna hre lo zetin Pu Rama bulah, Ka pu, hei hi i tunu tihna em ni? A hmel chu ka hmuh fo tawh hnua ang hle mai, a rawn tih zawm zat. Ani Pu Rama pawh chuan nui deuh vur vur pa a tunu hmel chu enin, Aw, a nih hi. Tin, i fanu a ni ve bawk asin. Ka sawi awmzia chu i pasal Remsanga fanu ngei kha a ni e. Chu thu zet chuan Remsanga nupui pawh chu a thawng na hle ni tur a ni, a hawi phawk nghal hra mai. A thil tawn teh nuaih chu a ring phak lovin a awih thei hlawl lo te pawh a nia nge. Engtin mawi tih ka pu, he naute hi ka pasal Remsanga fa chu maw nia? Aw Lalpa, tiin Zonunmawi mutna a thu zui ve chat. Zonunmawi kut chu chelh sak vatin a en ta ngawih ngawih a. Ani pawh chu muang chang a lo meng ve in chutianga a kut rawn chelh ringawt tu chu ngawi rengin a lo en ve reng mai. Chutianga amah en reng pa a mittui luang zawih zawih nutling hmel chu enin awm dan tur a va han hre lo tak. A hamhaih lutuk chuan a pu hmel leh chu nu hmel chu a entawn zak zak ringawt mai a ni. Chutah Remsanga nupui bawk chu rawn tawng chhuak lehin, I pa khan i tet deuh lai thlalak hi a kawl tha reng thin a, nitin i thlalak kha a en thin bawk asin. Chuvang chu ania ka hmuh hnu ang ka ti em em che ni bawihte, tiin a biang dawl dang tak chu a han chul sak leh a. Chumi pah chuan Pu Rama pawhin Zonunmawi chanchin tlangpui chu a mo lo ni ta hnenah chuan a sawi pah ve mual mual bawk. A sawi tawp lamah phei chuan Remsanga nupui chu thinrim leh lungchhiatna inchawhpawlh nuaiin a thu khawng reng mai. Chutiang em em a mi nun rawng chu an lo awm thei a ni maw? Ten awm hlawm hian a hmeichhia leh nghal a ti zui hluk a. Chutah Zonunmawi chu duat tih hriat tak a melhin, Aw Bawihte, i va han mang ang dawn thin tak em? Ka va han lainat tak che, tiin a mittui chu a bang thei meuh lo va ni. A tukah chuan khua pawh a lo var chiang ve ta a. Chu khawvar chuan hlimna leh lawmna te, damlo leh natna tuar mi tam tak tan damna rawn thlenin ni lawmawm leh duhawm tak rawn herh chhuahpui mawlh teh se. Chhun dar 12 a lo rik meuh chuan damlo kan tur thenkhatte pawh chu an rawn lut nak nak tawh. Remsanga pawh chu Aizawl lama a thiante ho leh a che sual tih hria lo kal khawm te chu an ri ham ham a. A nupui chuan lo chiau au thuaiin engmah tih theih phei chu nei hlawm lo mah se la. Chutianga an rawn kal khawm ve hrim hrim chuan damlo chhungte thla pawh a ti muang ve hle. Chutiang bawkin Pi Dini pawhin kan tu neuh neuh a nei ve reng a. Kohhran lama a rawngbâwl puite leh office lama a thawhpuite chuan tawngtaina hun hmangin hun tha tak an rawn hmanpui ve bawk. ICU-a doctor lo lut mek chu Pi Dini chuan a lo bia a. Doctor, khawngaihin ka tunu min hmuh tir rawh u, a mang ang tawh dawn em mai, tiin a mittui chu a tling deuh piau leh nghal. Rei vak lo chhung doctor chu a inngaihtuah hnuin a bul maia ding nurse chu a han be ru sar sar a. Nurse pawh chu rang takin a chhuak vat. Kal zelin Zonunmawi uat a lut zui vat a, Pu Rama hnenah. Ka pu, i nupui khan naute hi a hmu chak tawh lutuk a. Doctor remtihna in hun rei lo te in hmuh tir kan phal sak e, a rawn ti chu an ni pu tu pawh phur takin an nui zui kar kar mai. Rang takin Zonunmawi chu a tho zui thuai a, a ke inah lei a han rap chu a ṭim sawk thei. A ke chu a lo na phian mai hi a lo ni. Mahsela a pi duh tak hmel a hmu thei dawn tih a hria a, chuvangin chutiang thil mai mai chu indan tir kha a tum miah lo. Tichuan ICU lam panin an inchhawm chhuak ta a, a kal pawh an kal chak lo viau mai. Mahsela a puiin a han pawm mai a tum pawhin a duh bik miah lo. Naupang fe leh tuar chel tak chu a va han ni chiang tak. Tichuan ICU-ah chuan zawi muangin a pen lut ta chhet chhet a, chutih lai chuan a pi chu a khumah a lo thu mu tawh thung. A tunu duat em em mai hmel a han hmu zet chu a phur lutuk a ni tih sawifiah leh vak a ngai awm lo ve. Amaherawh chu a tunu ke chu engvanga bai ta mai nge tih erawh chu a hre hauh lo. Zonunmawi pawhin a pi chu a han nuih sen sen phawt a. Ani pawhin thu chunga a ban pahnih lo phar chhuak ve vatin a nui ve var var bawk. Chutah thei leh thei lovin Zonunmawi chu a pi lamah a tlan phei ta nawk nawk a, an inkuah zui vat. Chutih chhung zawng chuan tute mah insawi tur reng reng an hre lo va, ngawi thuap chungin anni pitu che vel chu an lo thlir reng ringawt mai a ni. Aw, ka tunu duatte, min lo ngai tawh em? Kei chuan ka ngai thei lutuk che, a ti a. Aw, Api, ka ngai ber che, a dawtah chuan a pu. Mahse, Auma Sangi kha chu ka ngai ve lo, tiin a pu chu a melh chho zeuh. A pi pawh chuan an kiang maia lo ding ngawi reng a pasal chu a han melh ve zawk a, a meng no teh chiam lo hle. Pu Rama thung chuan inthlahrung ru tak leh zawi sapin, Engmah buaina tur a awm tawh lo va nia, engkim a tha vek tawh e, a lo ti sup thung. Mahse Pi Dini erawh a la hlim famkim ve hauh lo. A awm via ve. A hnu leh a thil thleng engmah kha hriat nei miau hek suh. Chutih lai tak chuan an boruak rawn ti danglam turin an piah khum atangin doctor bawk chu a rawn tawng chhuak leh ta a. A harh chiang ta e, a nupui kha han ko thuai teh u, a tih chuan an ni chhungkua pawh chu doctor awmna lam enin an hawi rual thap. Amaherawh chu parda inzar hliah tlat a nih avangin engmah an va hmu thui lem lo. Chutah pawn lam atangin Remsanga nupui ngei mai kha lawm avanga tap hlawp hlawp chungin a rawn tlan lut ve mek a. Vanneih thlak takin nurse pakhat chuan parda inzar phui tlat mai chu a rawn hlip ta sawk sawk. Chutah le damlo chu tunge a nih an va hmu thei ta. Zonunmawi leh a pi chu an nghing nghal dup dup thei. Pi Dinitha chu a khur ru der der a, chu damlo a piah chiah lo mu ve reng chu a fapa maw lo ni. Chu veleh Zonunmawi pawh chu ring takin a rawn au chhuak a, Apa a rawn ti ta lauh mai. Rang lutuk tak maiin a pi kuahna ata chu tlan chhuakin a pa khum lamah a tlan phei vat. Khatiang a rawn au ta mai kha a hre phak ho chuan mak an ti hle. Chutih rualin mak ti ve miah lo mi pahnih an awm thung a, chu chu Pu Rama leh Remsanga nupui te chu an ni. ICU chhung chu vawi khata mi tam tak luh theih loh leh zik luai luaina hmun tur a ni hauh lo. Mahse tun tuma an dam lo zet te hi chuan doctor leh nurse te rilru pawh an hneh ve chek a ni ang chu. Chutianga an han awm deuh fir fer hnuah pawh chuan hauh tumna emaw chhuah tir thuai thuai tumna rilru an pu mai lo va, an en ve tawp mai a ni. Apa, i harh chiang em? Min hmu em apa? Zonunmawi kha ka nih hi. Hetah hian a ni mawi lo awm daih. Chuan maw apa, a nu khan ka naute nen khan min zin bo san daih a, an lo haw leh tawh miah lo mawle. A pa khum bula ding chungin Zonunmawi chuan a pa neih chhun chu biak tawng phet a lo tum ve ngar ngar mai. A nihna takah chuan a pa bulah hian sawi tur tam tak a nei a, a bikin a nu leh a naute chungchang mawlh kha. A pa hi a pa neih chhun a nih angin a ngai ve em em thin a, vawi tam tak a pi bulah pawh a pa chanchin chu a thiam ang tawk tawkin a lo zawt ve tawh thin. A pa hi tawng chhuakin amah han be thei ngat sela zawng an va han hlim dawn pa fa tak em. Remsanga chu harh chhuak tawh tho mah sela a la mumal teh chiam lo hle a. A mitmeng erawh a harh fim in a ti che kual thei a, a bul vela midang tawng thawm te leh an thusawi engkim mai chu a hre thei vek. Chutianga mah lo be mawlh mawlh tu a bul maia ding a fanu. Hun rei tawh tak atanga a lo kal bo san tak hmel a han hmu leh zet chu a awih loh em avangin a insum thei bik lo nge ni. A mittui chu a bekah a rawn luang ta ngiai ngiai mai. Zonunmawi laina pa mittui tla chu lo hruk fai sak zel pahin, Pa, dam vat vat la inbe leh tawh ang. Enteh saw, a pi pawh i bul maiah hian a lo awm ve reng alawm. A pi saw chu i hre ve lo mai thei a. A, i tawng hunah ka la hrilh ve vek ang che. Chuan maw pa, lau miah suh. Hei, a pi pawh awm ve reng hi a lo chhan zel dawn che a nia, a ti leh seu seu. Kan Zonunmawii zet chuan puitling pasarih zet chu a vel tap ta a nih chu. Doctor leh nurse te thleng chuan an inhru leh zauh zauh thin a. ICU chhung chu lawm avanga inhnit ri hraih hraih thawmin a khat ti ila kan ti sual hauh lo vang. Chutianga hun rei fe an awm hnuah chuan doctor thupek angin Zonunmawii leh a pu pawh an uat lama an let a lo hun leh ta a. A kalsawn hmain a pa leh a pi chu a han fawp leh zeuh phawt. Remsanga pawhin a fanu chu la thlahlel tih hriat takin a lo melh ve tawk tawk bawk. Ni e, a inchhir tak meuh meuh a ni tunah hian. A fanuin amah rinna nasa tak a lo la nghat fo mai te leh amah chu huatna chhe te mah a nei zui lo va ni tih a han hriat phei chuan a fanu rilru lo thianghlim zia leh a hringnun hman tawh a. A tam zawk chu tih duh dana tuar tawh a ni tih hriat miah loh khawpa a lo thang lian thei te kha mak a tiin a lawm a. Ngaihdam dil tura biak vat theih chu a chak tak zet. Zonunmawi pawhin a pi leh pa te a mang tha zawh hnuin a hma lam enin a kal ve leh thei ta a. A pu hmel chu han en chho leh hat chungin a nui zui ver ver mai. Chutiang bawkin a pu pawhin a lo nuih let ve sun sun bawk. Tichuan ICU chu chhuahsanin anni putu chu ward lamah bawk an let leh ta a ni. A tawp ta.